hei tung e khun puya hian ka lo lo ma an che tha lo nan che ka ron veng don che imi som te hi she chiang lo ami a luaka minun rong pengleng phunga chian na thlen tu enge mo thatna lai an nei vek thei tho luaka chu mi dik tak po alo ni thei pengleng phunga po chuan ra theina ati top thei luai mi patam tak lo thlem thlu to chin o achak ve ni mai lom eng poni se hei hi thei hil su nang le ke hi mel ma kan nia tuna ka som che thian tha kan ni to a thalom chian kan ni na angin thil min ti sakla te reng tang an lo thlen huna min shalo der don nia an bei thut chani chuan tel ve ka du don me lo ania hey he pan chak lo tur zia le zoi nap tur zia hi ti pal local ru laltaya kania athleng tu pengleng phunga kania inchi bayang oops kasam ka lo siam tha zok mayang kathil mu chwa tharani kha puli tir me su luaka kania mu inwam hle nang ni zo ka lo fiam thu ni kha enga nge midang mu chualom om viewang khovel hi ana khat ani sia atikalom ma se dang lam na thlen tu kan ni nge ka beisei Vea, tura min shai tum ni kha. a thalo Ka fa pabul na ya thil han ti chelete. I mel kha ga chinglet ang chu chui that pha jok bokang.